Tichuan, a rawngbawlna lamah khan kal leh ila, a khawi laia rawngi bawl tumin nge nangma thinlung hneh deuh mai, hneh zual bik deuh mai pahnih pathum pawh ni se, i rawngbawlna Lalpa hnathawh lo thleng I thinlung hneh deuh mai, Mizoram chhung a ni emaw, ram pawn a ni emaw, pahnih pathum pawh han sawi leh teh a, a ngaihnawm em mai a. Rawngbawlnaah chuan rawngbâwl hneh deuh han tih ah chuan ka thinlung a lo lut ve deuh pakhat chu. Tunah hian kal leh hi kal thei ni se aw ka ti thin a ni. Mahse kan kal thei rih si lo va. Eh tunah hianin hetah eh India ram tho a niin chuan ka ngaihtuah ta a Pathian thil tih theihna hi keimahniah hian awm mah se eh a kan peih tlat lo chuan a tih theih lo a ni tih hi ka hre chiang a tin tihdamna pawh hi nei mah ila kan thut reng chuan engmah awmzia a ni lo a ni mahse kan thawh lo chuan tin thawh thawh pun a nia tih pun a lo ni ve a ni chu chu keini pawh kan pension ta mahse eh covid avangin hei ti mai teng ah hemi avang hian a zin thei lo va ih ram dang dang pawh kal thei lo va tunah hian kan ro ngawih ngawih a tikhan amaherawh chu kan kan kal chhuah thei chuan ih keimahni pawh a nung thin a ni tiang chuan rawngbawlna kawngah chuan hetah eh khaw pakhatah khan sawi anga eh Mizoram chhung chhung thovin eh hetah kan hriat kan hria nge maw tia a khua dang dang ti mai teng ah Mizoram chhung pawh ni se ah khaw ti reuh te te kha a awm ve tho va mahse khangah khan hriat zau na tur deuh ber in han sawi ta ila chuan a hetah. Enge a khua hming kha aw kan theihnghilh tak leh chuan eh a khua hming kha a khua hming ka hre tawh lo a ni pakhat ka sawi lo mai ang a chuan ih ka rawngbawlna ka tuina em em pakhat chu umm hei e tih dang bawl tih dang bawlna bakah ram ram singkhawmna ah khan eh hetah Tripura dar chawi khan a ni pakhatna chuan tah chuan ih Pathianin ih a ni ho chu a mak em em na pakhat chu Pathian thu kan sawi reng reng hianin an ngaithla tui em em a pakhat mah ti mai an muthlu ngai lo a ni a muthlu hi a awm ngai lo va tin chu bakah chuan eh Pathian thu sawi reng reng hi ih an ngaithla thap mai a tichuan tam tak chu Pathian thu sawi mai la muthlu tawk awm a tiang khan a ni a mahse anmahni hian hnam dang ah anmahni tawng an thu kan sawi lo va Mizo tawng kan sawi tawp mai a mahse an hre em em a chuan chutah chuanin ka lawm ah ka lawm em em pakhat chu ih a ni ho chuanin heta Mizoram a mi riang riang hi tu pawh ni se ah rawngbâwl tu a nih phawt chuanin ih an dah sang em em a ni ih keini ang a ni lo a keini chuanin rawngbâwl tu ah pawh hian a a ke kan ei zawng chu kan fak ta a kan ei zawng lovin thu sawi ta se tha em em mahse Lalpa hman pawh ni se langin eh Lalpa hman pawh ni se Mizo tam tak chuan ih kan duh lo a ni kan kan ngei zawng hi awm ve leh thin ka tinga kan sawi ta mahse ani chuan chutiang a ni lovin tu pawhin rawngbâwl ta se la ah an ngaisang em em ringawt mai a rawngbâwlna kawngah hian ah chu chu ka ngaihsanna pakhat a nia rawngbâwl leh hi a chak awm khawp mai a Tripura pawh hian tin hetah ih Agartala bul ih Agartala a ni mang chu a bul tih ah sanin rawng kan bual a ni vai ah chu chu umm tuikawr maw an tia tuikawr mawh ah chuanin eh Pathian hnathawh ropui tak a thlen dan kan sawi lawk ang a tuikawr mawh ah khanin eh Pathianin ram min han pe nasa khawp mai a chuan rawng kan han bawl ta a tichuanin Pathian thu hi an ngaithla tui em em a a a lian pawh te pawhin an ngaithla ta a chuan eh an han hriat chiang a an hriat chian chuanin baptisma pawh chang rawh tih a ngaihran pah lo va chuanin an chang vek mai a tikhan ah chuan thlarau pawlna an han dang a. lam te hlimna te revival boruak te pawh hi a sang em em a ni. Khatiang khan in keimahni Mizoram anga keimahni in Mizoram chu Pathian thu an khan an sawi hian ka ei lo ka thu chu a tia tih hi kan chhing ta a mahse ani chuan chutiang a ni miah lo a ni. Pathian thu an sawi phawt chuan Pathian thu tak alawm an ti mai a, ih Kristian a nih phawt chuan an ngaisang ve tawp mai a ni. Tikhan Tikawrmah chuanin rawn kan han bawl a, ah thlarau mi lo pe pawh an awm tho na mahse khang pawh khan an ngaisang a, chuan ah tihdam rawngbawlna pawh hi ih a dawhtute hian a pawimawh a ni. A dawhtute hian an rin tlat chuan ih Pathian mal a sawm thin a ni. Mahse dawhtute an rin tlat lo chuan ah tawngkam thiamin sawi mah ila sermon pawh hi a par uai sawi mah ilangin ih an ei chuang lo va. Eh eng pawh sawi ilangin ah a ngaithlatu hovin an thinlung kan keimahnia Pathian awm a nih chuan mi thinlungah hian a lo awm ve mai lo niin ka hria. Helaia keimahni thinlung zawkah hian hetah kan va sawi hi thinlung tak tak an sawi chuan a ngaithlatute pawn thinlung tak tak an ngo ngaithla a ni. Ih an mut thluk fai vek chuan hetah keimahni a sawitu hian kan thinlung zawng zawnga hmangaihna kan nih lovang a lo ni thin. Hmangaihna zawm ngei tura kan tih chuan ih a ngaithlatute pawhin ih an muthlu ngai lo a ni. Chu chu tam takin thu kan sawi an muthlu fai vek mai an tih te hi chu a sawitute hi ih kan lo nun lo vang a lo ni tiin ka hre ta a ni. Chu chutiang chuan saw tuikawr maw pawh khatiang khanin ih Kan thusawi reng reng hi a ngaithla thap zel a, a boruak kha tha em em a ni. Tiang chuanin tuikawr muah pawh rawngbawlna kha ah an han kan han dawng a kan han nei ta a chutah chang tang chuan ih a a kohhran pawh a saw tunah hian ah a chanve deuh thaw chu kohhran chhunga eh pawn dang atanga rawn lut ve a nia a vawikhat tum hnih ah hian tum hnih kan kal tawh a chu chu boruak a tlangpui a ni e. Ngaihnawm khawp mai a, rawngbawlna sawi zauh tur kha tam dawn a, a tan hian sawi thiam pawh har a, tidam rawngbawlna han ti si Pathian zarah cancer ringawt pawh an rawngbawlna kal tlangin Lalpan zanga chuang a tidam a ni a, chuvang chuan tan sawi bik tur pawh a vang ang a, amaherawhchu hei erawh hi chu han sawi leh hram kan duh a. In rawngbawlna hmunah an khaw hming pawh sawi kher lo pawhin maw harsatna khawtlangah emaw i tawh hnawh chhuah te i lo tawk ve tawh em? Ah, khawi khawiah nge tih kha chu khaw hming chu sawi a ngai tawh pawh ka ti chuang lo va, ah hmun chutiang hmun hnih hmun thumah eh harsatna kan tawk a, ah hnawh chhuah hial ka tawk a ni. Han tih tur ang te kha eh. Sawi hrehawm ni lo ta se la, a tawi fel deuhin harsatna i tawhna dan chanchina kha in sawi leh lawk ta che. Le, Mizoramah Mizoramah pawh a nia tin state dangah pawh a ni tho a, nuahchhuahna kan tawhna tlem kan seng a, state dang ka sawi hmasa phawt ang a Mizoramah ka sawi leh ang a. Chuan state dangah chuanin heta Narkata kan tih Tripura ah khanin eh dodalna nasa tak awm ve a ni. Dodalna nasa tak awm dan chu an ramah ti mai teng tah chuanin thusawi ah thusawi reng reng hi a dik tak chuanin Hindu kha Kristian a lak loh hi an duh lo ber a nia. Tah chuan ah kan han kal ta keini chu tah chuan a kohhran chu awmsa chu Tlem te an awm a, eh inthum vel chauh an awm a ni tah chuan rawng kan han bawl a ni. Tah chuan thu kan han sawi ta a, mahse an hotu ten eh chhuak rawh u hetah thu an sawi thei lovang an ti a ni. Keh khan eng ngawi rawh thu kan sawi dawn a ni. Eh thu sawi thei in sawi chuan eh ah hetah chuan kan nawh chhuak ah kan eh kan that dawn hrim hrim che an ti min ti eng ngawi rawh min thah duh phawt chuan pawi hleinem. A min that mai ni mai lo pawi hle nem e kan sawi dawn a ni kan ti a ni tah chuan a a mak tak a thlen ve na pakhat chu chutah chuan a chumi khuaah chuanin e tih dam rawngbawlna kan kan nih lai chuan hetah dar sawi a rawn pan ve ho e natna khir tak tak dam te an lo awm ve nual a ni tah chuan chumi ho chuanin e khai chutiangin Kristian te eng a ni thei lo chutianga. Aaa thu an sawi anga rawng an bawl anga in nawh chhuah anih chuan ih hetia a nawh chhuak apiang hi ih. Keinin kan sawi sa dawn a ni an ti tlat ta mai a ti khan an vo ve ni mahni khan avang khanin rawng kan han bawl ta a, mahse sawi sak tum ho zawng zawng kha an che thei tawh mi lo a ni. Chumi khuaah chuan Pathianin a thawk tlat mai a ni. Tah chuan rawng kan han bawl a, tihdamna a chak em em ta mai a, chuanin 56 velin damna an han chang phawt a, chuan an han chang chho zel a, chuanin aah. Pathian a thawh ropui tak mai an thleng chho va, mi zabawr vel an damna an han chang chho khanin tah chuan eh member ah ti mai tiang kohhran ah hian 30 bawr vel kan han seng lut phawt a ni. Tah chuanin eh kan seng luh chiah khanin an che thei tawh miah lo va ni. Tah chuanin vawi khat chu keimahni tihbuai tumin rawn kal a ni. Tih rawn kal ho zawng zawng kha mi 15 vel a nia. Tah chuan a a rawn kal zinga mi kho khanin kan thusawi an ngaithla ta a ni. Tah khan tawng let kan siam ta a, tawng let tu khan Bangla a let ta a let ta a chuanin a lo ngaithla ve a ni. Mahse mak lutuk keimahni bei bei tuma that a thah pawh pawisa lo intihuai sen a rawn kal ho kha a baptisma an chang ta tlat mai nen vai khanin mi sawn baptisma an chang ta a chutang chuan e Pathian na a thawh dan kha anmahni mi dang dang pawh he a chheh vel ho zawng an hre ta a ni tah chuan a rawn bawh ruih ruih ta tih kha khan ah kan kan haw hun tawh bawk sia tin kan kalsan ta a chu chu pakhat ni sela chuan. Rawng kan han bawl a ni. Chu chu Mizoramah hian thil mak tak thlenna a san chu Mizoramah hian rawngbawltu innawh chhuah tih hi kan hriatna vawi khatna ni mai thei a ni. Sangkhat zakua 82 kum a nia. Pathian hnathawh ropui tak a thleng a, tah chuan keimahni kha ram Lalpa min pe ta a nih chu. Tah chuan rawngbawlna hall ah kan inkhawm thin a ni. Tah chuan Biaknah pawh inkhawmna a la awm lo, Kohhran Pentecost Kohhran an la awm loh avang khan hall kan inkhawm thin a ni. Tah chuan inkhawm he lam inkhawm ho kha a inkhawmna tur ih inkhawm tur kha an awm tawh lo. A chhan chu he lama hall ah khan kan hip vek. Tawh mai a Pathian na a thawk a, tah chuan helama mi inkhawm tur pawm tawh loh khawpin Pathian na an thawk chho tak tak mai, revival boruak an thleng chho va, tah chuanin ah pak deuh mai Pathian na an thawh dan chu tah chuan Kohhran hi e a nih si chuanin din chu a ngai dawn ni hi kan ti a, tah chuan ah mi fel deuh deuh leh ah mi tha ta pa fel tak tak kha an awm nual a, chung ho chu Kohhran upa tur ah te hian Kohhran kan din anga tih khan mahni pawn an rawt ta tlat mai a ni. Tah chuan Kohhran din kan han tum chiah lai khan an lo hrilh ta a ni khawtlang khan. He lama anmahni anmahni Kohhran kha an hek dawn tih an hriat avangin tichuan keimahni ka baptisma te an chan hma khan eh Lalmingthang hi nawh chhuah a ngai. Hemi kan nawh chhuah lo chuan kan khawtlangah hian EPC a ding dawn a ni. EPC a din te chuan ah ka i mi leh kan mi leh kan sa han la vek ang ti zawnga lo bei tawh kha awm bawk si a. Tah chuan nawh chhuah tur a ni tih kha a awm a ni. Tah chuan mahse keini chu kan hlau kan hlau miah lo va. Chu ni khat chu aw ni khat chu ah kan upa ah rawbung atang khan ka ral kan bin kan upa khanin e khai kan chhuak dawn hlin kan chhuak lovang kan cham ang an ti a mahse min nawh chhuah pawhin kan luh leh mai ang an ti a ni mahse chutiang ah ngawi rawh eh chhuah lo tur a nia kan ti e chhuah a tha a ti tlat a ni chu tah khanin. Chhuk rutin leh kha min pe keimah anih kha kan upa te an lo hrilh tak. Keini ho zawng khan thalai ho leh chhuah lo tur kan ti a ni. Tah chuanin kar khat kan cham belh leh ta a, mahse a rawn sawi leh ta a, kan upa khanin chhuak ila tha ang a ti a, e tha lovang kan ti a, kan pastor pawh kha e ngawr kan chhuah hian a boruak a tha zawk dawn, kan chhuah chuan Pathianin a thawk tho dawn, kan chhuak anga Kan lut leh mai dawn lawm an ti a, e chuti anih chuan pawi lo ve mah kan ti a ni. Tah chuan luh leh a ni tur anih chuan a pawi lo ve kan ti a. Tah chuan a tukah khan kan insiam ta a, tah khan kan chhuak ta anih chu. Kan han chhuak chiah mai kha chu ah khate anmahni kha kan rawngbâwl atanga Pathian hnathawh ropui tak lo thleng ve ho a hip ti mai teng kan hmin tawh ho kha chu an lung a leng a tikhan a ngainawm tawh lo reng reng kha tikah tukah ah a ni la la khan a tlai lamah An lo kal a tikhan naktuk a lo kal rawh u. I lo kal loh chuan kan khawtlang hi a kan kohhran a kohhran ti mai teng i tuna min a i thusawi atanga mi hno zawng zawng pawh kha a buaithlak ang an tia. Tah chuan kan chhuak a nikhat ka chhung a tu kan hut lut leh an mai ni. Chutang chuan baptisma chan an han rawt ta a nih chu baptisma an han chang ta a nikhatah khan mi sawmriat bawr ven baptisma an chang pawp mai a. Chuan chumi tang chuan keimahni kha nawhchhuah ka ni ta a ni. Nawhchhuah kha a ropuina tur a ni a. Burabungah kan chhuak a, tah chuan kar khat vel chu kan awm a, tikhan then chu kan lut leh a, then chu lut lo pawh kan awm. Kan lut leh tichuan keini chu kan va kan chhuak ta a, kan a kum kum leh ah kan kal leh ta chauh a. Chuan Pathian in thawh ropui tak a thleng a, chumi tang chuan tunah hian Kohhran lianpui mai An biakinn lah chu tha em em a tih ang khan an kan chhah chho ta chu chu bul tanna a khatiang chi kha Zoram chhungah pawh tam tak awm ve ang mahse kha chu ih ka sawi a kan sawi seng lo vang a kha kha tlangpui a ni. Ehe a lawmawm hle mai rawngbawlna ah pawh nasa takin tihdam rawngbawlna han tih te chuan mi an lo dam a, lawmna hlir kha ni awm a nia. Mahse, harsatna khatiang khan an lo tawkin khua atanga hnawh chhuah te pawh an lo tawk a lo ni reng mai a, ropui hle hei a palian vak bik si lo va, hnawh chhuah tan chuanin a lainat thlak khawp mai a, amaherawhchu a hun lai zel a ni a, vawiinah hian Khang lai kan khaw tlawh thin leh min han hnawh chhuah dawr dawrna hmun te kha kan hua ni hauh lo va, a ni pawhin a hua ni hauh lo va, mahse Lalpa hnathawh lo thlen dan kha kan sawi a ngai a, an sawi lang a ni mai a, a sawi pawh hi a sawi ngai lo va, rawngbawlna te hian khatiang ang harsatna tawh te kha a chham chhuak ve vak ngai lo va, vawinia kan mikawm hian chutiang ang mi Lalpa in ngaitlawm tak mai, mi thinlung a na leh ang tih hlau reng renga rawngbawlna kawnga fimkhur taka rawngbâwl mi a ni a, a ngaihnawm tak zet zet a ni. Hei kan hun te tlai chho zel a, engpawh ni se a thu tlangkawmna tur atana han hawi dawn ta ila. Chutah chuan Kohhran ho min thlirtute tana thuchah a neih duh a lo thui deuh a nih pawhin hmanhmawh lovin a sawi ang a, mipui zawng zawng tana chah duh a ni emaw chutiang ang chu a ni hnen atangin kan ngaithla dawn a. Chumi hma chuan pakhat chiah kan zawt leh lawk teh ang. Nichinah khan a thleng chu ring deuh mai khan tihdam rawngbawlna beisei deuh khan i bulah an lo kal ta a ni maw, rawngbawlna an rawn chim ta a ni. A then chu ring vak lo en rawn en thli thlai tur khan an lo kal ve bawk ta a ni. Tichuan ring vak lo te kha an dam haw leh lawi thin a. A then kha, a then kha a ring in ti em em lo kal kha an dam hlei thei lo te khan awm ve leh bawk a. Helai chungchang hi inhnialna hi a tam thin khawp mai a, i rilru a awm dan han sawi la ka duh deuh a, engvang hi nge ni ber a i rin? In khatia in rawngbawlnaah khan a then chu eh Pu Hminga te rawngbawlna hi ka ngaisang te khaw dang atang ten an rawn kal ang a, khang te kha dam si lo khan khaw tuala mi ring vak lo anga lang te kha an dam leh nawlh lawi ang khan a lang a ni. Helai boruak hi enge i rilru a awm dan, enge i hmuh dan ni reng reng kha chu i nangma ngaihdan kha Han sawi ve hrim hrim langin tunlaiah tihdam rawngbawlna hi an uar khawp mai a, i TV ah pawh i lo hmu ang a, nangmah ngei pawhin i style chu a dang tawp a ni. Sanskua 78 bawr vel atangin chawl miah lovin, awl awm lovin Lalpan tun hi a hruai thleng che a, chuvang chuan I experience atang pawhin khalai teh kha min han chhang leh hrap la chu ka van duh ve. Elo nia tam tak chu ring em em a dam kan tih a dam lo kan tih hi chu an ring lo a ni mai. Awmzia tak chu anmahni a thinlungah hian ka ring an tih tih ti mahse hetah chu an chhungril tak tak hianin i rinlohna hi a awm a ni. A ka chuan an ring em em mahse heta an thinlung helam helam hian rin lohna hi a dah tlat a ni. Mahse hete beisei tak taka aah lang a paua lang si lo beisei an awm ve a ni. Lang si lova beiseina ruk nei awm ve kha kha chu an dam ngei ngei zel a. Mahse mahnia man deuh a pakhat kan tawngtai pakhat cancer pakhat dam kan seng a. Kha kha a nun pan kha tawngtaina a dawng ta a, tah chuan eh a ring a ring vak lo a ni. Tah chuan a ring vak lo va, a chhungte pawh khan an ring em em lo va ni. Ih amah pawh khan a ring em em lo va ni. Amaherawh chu ih tawngtai a dawng ta a, a dawn zawh khan a dam ta hmiah mai a, a tukah a tukah khanin tlem ka tha ka dam ka lawm thu a sawi a, chuanin. Mahse, tah khan e amah khan ka dam a ni a ti a, dama awm khan awm ve ta tawp mai a, khan a dam chho zel ta a, a chhan chu i hetiang lampang hi chu e Pathianin a hnathawh dan hi a mak khawp mai a, ka ring a tia a rawn pan a, rinna tak tak a nei a, ka dam a tia dama lawmthu sawi pawp ngam ho kha chu an dam hlen a, mahse rin anga lang rinna ring ve a si a pan si a, lo dam ve a sia mahse na leh ta te hi an awm ve tho va chu chu an chhungril tak tak hian an ring lo lo a ni an rinna kha a chhungril tak tak hian ka na leh mai anga tih kha thinlung awm ve a ni mahse pakhat kha chuan e ka ring em em a a ring em em a a rin em em na kha a rinna kha dah tlat avang khan e a dam hlen ta reng a ni chu chu e tam tak chu ring ve si mahse ring zo tak tak si lo hi an awm ve a ni. Mahse rinna tak tak nei a ah lo na leh deuh mahse e e hei chuan na ve mai mai a ni a dam tho vang a tih tlat chuan a dam tho a ni. Fiahna kha lo kal thin a ni. Fiahna kal a fiahna lo kal thin a ah thenkhat chu an va kal an an pan ta a tah chuan e a ring em em a mahse a lo a lo na leh ta mai a chu chu eng awmzia kan tih chuan ih A na leh ta mai a, chuan na leh mahse e Lalpa min i dam tawh alawm i vang e, ka na tang e ka dam dawn alawm ti leh ta se dam tho vang. Chutiang chuan i tlat a ni, i tih damna hi chu khi dang daih a ni. I dama inngaihna lawmthu kan sawi pawp ngam chuan kan dam tawh a, ah kan dam tawh chuan a dam hlen mai, lawmthu kan sawi pawp a ngam ngai a, lawmthu kan sawi kan rin hlen leh chuan i kan dam thei tak tak lo a ni. Chu chu ka hmuh dan tlangpui a ni. A lawmawm e. A ni hnen atangin kha ngaihdan kha kan han hre chak a. Vawiinah thlirtute pawhin Lalpa kan rinna hi a na ran a ni tur a ni lo va, rinhlelhna nena Lalpa dawr hi a pawi hle zawk a. Chuvang chuan ringhlel lovin Lalpa rinchhan chungin a ni pawh A ringtute tanah chuan cancer eng ang cancer pawh ni rawh se, damna a lo thleng thin a ni tih kha kan han dawngsawng ta a, lawmawm hle mai a. Umm pakhat han zawh leh kan duh a, hei rawngbawlna ah khan tihdam rawngbawlna kha an lo kal a, an dam mai bakah khan semkhawmna kawngah pawh Hindu te pawh kha Kristiana inlehtirna kawngah khan inlet tura ih Beihna kawngah khan kha tihdam rawngbawlna kal tlang khan Lalpan nasa takin a hmang che a ni tih kha kan han hria a, lawmawm hle mai a. Tin, Isua chauh hi Pathian a ni a, Lal Isua'n a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tia a thusawia kha ring turin nasa takin i zirtir thin bawk ta a. Khangah khan i kutah hian baptisma chang Engzat vel nge awm ang? A chiah chiah chu a har mai thei a, a bulin tan lai chhoh te chuan record pawhin lo nei tha lo mai thei a. Chuvang chuan baptisma chang i kutah hian mi engzat nge awm ang? Tin, nau hlan engzat vel nge nausen Lalisua hminga hlan engzat nge i neih tawh a i hriat tih te i kutah hian Innei tuak engzat nge awm tawh tih te kha han hriat tel kan van chak ve. Le, a lawmawm khawp mai chuan Pathian Pathian thil tih theihna hi keimahniah hian a awm a awm thin vang chauh a nia, awm lo ta se chu keimah mihringah chuan engmah kan ni lo va, mahse rawng kan bawl theihna chhan pawh hi Pathian vang a ni a. Chuan hmun hrang hrang kan tlawhnah hian tia baptisma kan khuta chang zawng zawng hi chu i man deuh khan ka chhut tawh a, chuanin tunnu hi chuan tunnu hi chuanin hetia ka pension nu hian Tripura mahni kan va kal a, tah chuanin mi maw zat chuan an chang nawn leh a chang leh a, vawi tih an chan tawhna pakhatah hi chuan an chang tam thei khawp mai a, a vaiin ka chhut dan chuan kan kuta baptisma chang zawng zawng hi Sang sang sarih leh zanga leh sawmruk vel hi i kan kuta baptisma chang a nia. Chuan thlarau baptisma chang hi sang sarih leh zariat sawmnga vel bawr hi hisap a nia. Mahse tah chuan chu pawh chu ka sawi sual ka sawi sual mai thei a, ka sawi sual a nih pawhin Lalpa min ngaidam ang a, chiang chuan i ta a chuan thlarau baptisma chang han tih hi chuan thlarau baptisma chang hi chuan nu a chang leh pawh emaw zat chuan a mang a, amaherawhchu hian Vairam a ti mai teh ang. Thlarau baptisma chang ho hi chuan anmahnia thlarau baptisma an chan tak tak tawh chuanin a dah leh hian vang khawp mai a. E keini Mizoram ai chuan Vairama Hindu ho hian thlarau baptisma an chan hi chuan e an an da thei vak lo a ni. Keimahni hi chu a ka a kan han dah leh a ka tia a zu leh sa kan va ti leh a ka ti leh a ni chuan Thlarau baptisma chan tawh chuan zu leh sa engmah hi tih thiang tawh miah lo va, i chu chu a lawmawm em em na Vairam Vairama i a kal dan phung a ni. Tlangpui chuan. A ni leh nau engzat nge kan hlan tawh le? Nau hlan hi a vai chuan ka keima chhut dan keima kutah hlan hi chu a tam vak lo, i zahnih sawmnga bawr vel a ni. A ni leh nupa tuak engzat nge kut suih tuai inhriat? Nupa hi tuak sawm sarih bawr vel a ni ka hria. Thil mak tih tihdam rawngbawlna kan han ti a, mihring taksa natna hri leng leh a benvawn ina tihbuai lak atangin mi tam tak an dam tih kha kan hria a. I report atang mai ni lovin kan lo hre em em a ni. Kha bakah khan ih nau pai ngai lo, nau pai ta i tawngtaina leh i tui damdawi siam kal tlanga nau lo pai ta te kha an awm nual a ni tih te kha kan lo hre thin a. Kha kha a zat te a sawi thei em? Ah chutiang vel chuan a niang ah tih te emaw ah khawngaihin ih nau pai thei lo, nau lo pai ta ah chulai hmunah pawh chuan an awm a ti a, a ziak pawh ni lo dah lo mai thei a, ah chutiang vel te chuan nau pai thei lo, ah nau pai kan rawngbawlna kal tlang hian Lalpan min pe a ni han tih kha i sawi thei em? Le nau pai Nau pai thei lo pai thei hi ah India state sawm state sawm panga a chhungah hian ka chhut dan chuanin kan hriat thei chin kha za leh sawmhnih vel bawr vel a ni. A lawmawm hle mai kha kha a hriat a chak awm a, nau pai thei lo an tawngtaina leh an rawngbawlna kal tlengin nau Pai eng emaw zat an awm tih hi an sawi leh ringawt thin a, tikhan an hriat theih chinah pawh mi za 20 bawr niin an lo hria a, lawmawm tak meuh meuh a ni. Tichuan, a tawp lam tak tak kan hnaih dawn anga kan sawi ang khan Kohhran mipuite tana tihdam rawngbawlna ni emaw thuchah a duh apiang Vawinia a sawi dawn a, ani hi kan hriat angin Rev. C. Lalhmingthanga hi Evangelist Pastor kan tih angin rawngbawlna a nei chho a, tihian Aizawl East District United Pentecostal Church of North East India hnuaiah pension-in a lo chhuak ve tawh a. Mahse, Lalpa rawngbâwl hnai erawh chu chawlhsan theih a nih loh vangin ti hian tihdam rawngbâwlna te pawh nei chhunzawm zelin a hmun a pan thei lo pawhin phone hmangin tunah hian an rawn a. Phone hmang ten tawngtaina hmang zelin chutiang chuan mi tam tak ten Lalpa hnen ata thil mak ropui tak tak an la hmu mek a ni. A hnen atangin thuchah hnuhnung ti mai ila a thutlangkawm nan in ngaithla teh ang. Le, vawnah hian tlem te kan han sawi leh ang a, vawnah hianin Pathian tana inpekna kan tih hi a tak taka inpek hi a ho lo har khawp mai a, ih a dana tih sateh hi chu a har lo. Mahse tih tak zeta rawngbawlna ka inpek hi ih a lo har khawp mai a, chuan mahse chu chu keimahni pawh hian Pathian kohna chang tak tak tawh te ho hi inthlah dah tute tun tum ah hian kan sawi duh pakhat chu inthlah dah hi a lo awlsam khawp mai a, Pathian rawng kan bawl tawh a, Pathian tana ka inhman tawh a, Lalpa min hman chuan Lalpa hian min fihna thin a ni, Pathian min fih thin a ni, Pathian fihna hi tam tak chuan a kan lo hre lo va ni, kei pawh vawi tam tak chu Lalpa Pathian min fih ve tawh a, a chhan chu ah Man engtik nge aw kan rawn bawl sangkhat kua sawm sangkhat zakua sawmkua kum sawmkua kum sawmkua kum zawk sawmkua kum bawr velah khanin thlemna a lo kal ve a ni chu thlemna lo kal dan chu a mak khawp mai a tah chuan zanah ka muhil ta a ka muhilah khan ah mumang ka nei a ka mumangah chuan ah e Lalmingthang Ah rawn bawl rawn bawl suh i hah mai mai a, mi tam tak i tana nangma ma sial la e nangma na nangma na thawh la tiin rawn i bawl i bawl hi e nangma tan a tangkaina engmah awm lo e tiin a rawn hriat tir tu e awm ta a nih chu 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 mak ka ti em em mai a kan harh ta a ka mumang chu va mak ve rawn bawl bawl te rawn kan bawl rawh tih hi ni zawk ta se a tha awm tak rawn bawl bawl tawh suh a ti bawk sia. Hei hi tu tu aw nge ni aw tih kha ka ngaihtuah ta a, tah khan ka thinlung ka thin ka thinlungah chuan ka ngaihtuah thar ta a ni. Hei hi Pathian nge aw nge ni ang, Setana aw nge ni ang tiin ka thinlung a lo lang ta ka ka tawngtai ta a ni ka dil ta lalpa ka mumanga min hmuh tir chu nangma aw nge mi midang thlemna Setana aw nge ni ang tih kha min hriat tir teh ka ti a ka tawngtai a ka dil leh ta a ni. Amah khawp mai kha mi zan khan mawng ka ni leh ta a ni. Hei chu e khai Satan aw dik tak a ni. Tunah hian e rawngbâwl rawngbâwl tawh suh tih hi engtin nge keini in kan tih thei ang. Rawng in bawl rawng in bawl thei lo pawhin e in thinlung in ru zawng zawng a ah Pathian hmangaihna hi e inthlah dah lova e in ken a ngai lawm. He hi Pathian hmangaihna kan tih hi eng awmzia kan tih chuan Pathian a innghat nghet tlat mai a rawngbâwl lem lo Pathian a a thil pek chi hrang hrang te a kohhran tana thil pek te ramthim tana thil pek te chi hrang hrang a rawngbâwl tana mi tanpui te heng hi a nangmahnia a inthawh thei lo pawhin a thawk theitu thawk thei dan tur khi in zawn a ngai zawk alawm tih khan min hriat tir ta a ni. Ih khatiang khanin a nih chuan vawnah pawh hian helai Mizoram chhung bak ah pawh hian kan chah duh a chuanin Lalisawn khawvel zawng zawng kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hrilh ula a ringa baptisma chang chu chhandamin awm ang a ring loh erawh chu thil mu chuan tin heng chin si ten ringtute a zui zel ang ka hmingin ramhmui te pawh an awt chhuak ang a tawng thar te an tawng ang Rul tikhurin la anga thil tur eng pawh in mah sela an thi lovang. Dam lo te chunga an kut an nghat anga dam zel ang a ti a ni. Chu chu a nih si chuan tunah hian aah a bik takin Mizoram kan tih te Mizorama kan kohhran ho ah hi a tlangpui chuan tun tum natna hri lengah hian eh tam tak kan rilru a dawn a ti mai teng kan rilru hi ah a inthlah dah tawh a tam tak chu amaherawh chu hemi avang hian inthlah dah lo turin Isua min kan chah duh a chuanin tunah hian ah tun kum hi bak hi chu tun kum chhung hi chu ih hetiang kan ni reng ka ring a mahse kum thar atang chuan hetiang a nih tawh pawh hi ka ring lo Pathianin boruak thar na kum a rawn siam anga nasa leh zuala tha lai te hi Rawngbâwl thei apiang te Pathian hman te ho hi tawh inthlah dah lovin inthlah tunah natna hria lian avang zawk hian inthlah dah lo turin kan chah duh a, chuan kan thalai te kan rawngbâwl tu pawimawh tak tak te lo muthlu tawh lo ula, tumah inthlah dah lovin a chanchin tha chu khawiah pawh a hrilh thei a, a khawiah pawh a puan thei a ni. Chuvangin tawngtai te hi uar ila, Pa Pathian tana inthlah dah lovin a rawngbawlna kawngah hian keimahnia thinlung zawng zawngin e tawngtaina Pathian kutah mi tan emaw, kohhran tan emaw, a damlo tan emaw, a chi hrang hrang tawngtai thei apiang ten a lo tawngtai thin ila, va zin chhuak lo mah ila kan thiang tawka Pathian hnenah kan dil hi a pawimawh a ni. Chuvang chuanin kan boruak hi a tha taka kan kal leh thei turin leh tunah hian inkhawmna te pawh kan la nei lova, inkhawm leh thei ngei turin Zoram ah hei chu a vaiin Zoram ah Kohhran zawng zawng te, India ram chhunga kohhran zawng zawng te tawngtaina i tih tak zetin miten a kohhran a mi kohhran te an tawngtai lam tih ngawt nghah lovin mahni theuh tawngtai ila. Chu chu i tha taka ka inkhawm leh ngei thei turin leh Pathianin a thawh ngel ngel thei nan hei Isua min kan chah a ni e. Lalpa'n kan i sawi malsawm rawh se. Amen. Awle, tikhan vawiinah Vawiin hi December ni hnih sanghnih sawmhnih a ni a, Aizawl East District United Pentecostal Church of North East India Media Cell kaltlanga Rev. C. Lalhmingthanga kan kawm na hun kan han neih theih chu ni ta sela, a hnen atangin thu pawimawh tak tak kan hria a, a rawngbawlna bul atana a tawp vawiini thlenga a hun hman hi a ropui tak zet a, tin a rawngbawlna a la tawp mai dawn lo va, Lalpan a la hmang zel a ni. Hei hi engvang nge tih a chhan a sawi lian ber chu Lalpan rawngbawlna hna tihdam rawngbawlna a pek tirh khan michhia leh milian, mi tha, hausa leh rethei tumah thliar lo tura a hriattir angin Rev. C. Lalhmingthanga hian tumah thlei bik nei lovin inngaitlawm takin Lalpan a kohna ang zelin rawng a bawl a, tin, Chu Lalpa thu lo thleng chu vawng nung tlata rawng a bawl avangin Lalpan a nun hi a tih tlo sakin a rawngbawlna hi a tih tlo sak a ni tih hi amah ngei pawhin a sawi kha a ni a, a ropui tak zet zet a, an in vawinia hun tha tak mai min han pe hi a chungah kan lawm a, an nuin an tawiawm tlat mai bawk hi an chungah an nupa chungah hian Lal Isua hmingin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e, kan lawm e. Aw, tun hunah hian Rev. C. Lalhmingthanga fapa C. Lalramhlunmawia, Mawitea, hei kan bulah hian a awm a. Amah hi Bible School kal lai a ni a, amaherawhchu hripui leng avangin chhunzawm thei lovin ti hian hun an hmang a, a tul tul thawkin hun an lo hmang a, tichuan vawiinah a pa rawngbawlna chanchin interview te kan han nei a, chungah te chuan sawi belh duh a neih ang te a ka atangin kan ngaithla ve thung dawn a ni. Mawite chibai le, aw i pa kan kawmna atang khan eng emaw han sawi belh chak riau emaw nge i pa kan kawmna kaltlanga I thil sawi duh zawng te an sawi lawk ta che. A hmasain Aizawl East District Media Cell te chungah lawmthu a sawi duh a, hei ka pa i rawngbawlna chanchin te hriat chakin Kohhran mipui te leh Mizoram dung leh vanga phak ang tawka rawngbawla lo chhuak ve thin a nih na avang leh kum te a lo upa tawh a, hetianga kawmna hun tha tak mai in rawn neih theih vang hian in hnenah lawmthu a hmasain ka sawi duh a ni. Interview in neih zawh takah khan ni e, a kum lampang te lo upa ve tawh nen a hriatna te chak vak tawh lo a, khatah khan kum zat han sawi sual emaw a figure dik lo deuh a han sawi palh te pawh lo nei mai thei kha mi ah khanin in mi hriatthiamna ka rawn ngen duh a. A nih leh I pa rawngbawlna hi hei in naupan tet atangin in hre chho a, i nu hovin in lamah theihtawpin in lo tawiawm thin a, i zahpui nge nianga. Engtin nge i naupan lai atangin i rilruah i pa rawngbawlna hi a lo awm ve thin? Ni e, he rawngbawlna hi an zahpui han ti tur chuanin aah ka lawmpui zawk a, tet te atanga ka dawn ve chak leh ka neih ve chak a ni a, amaherawh chu he rawngbawlna hi hau tak hlein ka hria a, Kei ni ang tan chuanin han neih ve chi ni pawn ka hre lo, a chhan chu inpekna tak tak neih loh chuanin mahnia a fulfill a inpekna neih a pawimawh hlein ka hria a. Chuvang chuan he rawngbawlna hrim hrim hi chu keimahah chuanin ah ka lawmpuiin ka chhuang ve hle a ni. Lawmawm khawp mai hetiang ang Rev. C. Lalhmingthanga'n fapa rawngbawlna te tawiawm a A, tunlai thalai tam takin an pa te rawngbawlna zahpui lek lek a, an awm laia rawngbawltu tha tak mai fapa hring che hi kan lawmpui tak meuh meuh a ni. Le, kan lawm e. Kei pawh ka lawm e.